Amber chuanin a fasen chu pawmin a tleirawl laia thiannu Melissa-i te in chu a pan a. An bathlar atang chuan Melissa chu an ko a. A bul velah te chuan midang an awm leh awm lo chu an hawi kual a. Chutih lai chuan inchhung atang chuanin Melissa chu rawn chhuakin Amber a hmuh ve leh chuanin. Ehe, Amber-i tiin Amber chu a pan hnai vat a. Amber erawh chu a lo ngawi reng thung. Melissa chu tawng chhunzawmin, Amber, hei nang chu fate i nei tawh bik a ni maw? Kei chu pasal pawh ka la nei reng reng hleinem. Tunge pasal chu ni hrim hrim a, i rawn hruai lo mi? tiin an zawt a. Amber chuanin, Aw ka fa nih hi, mahse pasal chu ka la nei lo a ni. Pasal neih pawh ka duh hrih lo. Tuna fa ka neih pawh hi tihpalh vang liau liau a nei ka nih hi, tiin Melissa chu an chang a. Melissa chuan mak tih hmel tak hian, Engtin a? A van mak ve, tihpalh vang liau liau maw? A van mak ve, ka hrethiam thei lo a ni, i thil sawi awmzia hi. Tihpalh vanga fa han neih ringawt te chu. Hetiang thil hi thlen ngai pawh ka hre lo. Tunge pa chu ni hrim hrim a, pasal nei bawk si lo. I hmel en hian i hlim lo tih a hriat bawk si. Thil awm dan leh thil nih phung dik tak chu ka hnenah hian ziap miah loin min han hrilh teh. Nang leh kei hi thian tha tak kan nih thin kha. Ka hnenah hian ziap then i nei chuanin thian tha tak kan ni tawh lo ang tiin a hrilh ve ta hmak mai. Amber chu an ngawi vang vang a, chutih lai chuan a fa chu lo tap ngek ngekin an awi leh phawt a. A hnuah chuan rawn tawng chhuakin, Ni e Melissa, nang nen hian thian tha kan ni a, Chumi ni vang chuan lawm, i hnen tunah hian ka rawn pan ni. I hnenah chauh lo chuanin thudik han puan chhuah hi ka hreh tak zet zet a ni. Chuvang chuanin lam hla tak atangin tunah pawh ka rawn pan vang vang che nia. Tihpalh vang ka tih kha chu rai ka duh vang a ni lo ka tihna mai a ni a. Ni e, ngaihzawng ka nei a, ka ngaihzawng nen chuan kan che sual fo thin. Mahse ka rai ang tih rin ngaihna reng reng ka hre lo a ni. Tihian ka lo rai ta a, ani lah doctor a ni bawk si. Hmun danga daih an transfer bawk si a, chuvang chuan ani pawh hrilh pawh ka la hrilh lo nghe nghe a ni. Mahse maw, fa han neih kual vel hi turah chuanin ka la duh hrih lo a ni. Mahse tih tlaka han tih thih ringawt hi ka hreh bawk si a, chuvang chuan ka lungngai em em a, ka chhungte pawh engmah ka la hrilh lo a ni. I hnenah ka rawn kal tawp mai nih hi, an ti a. Melissa chuan, A nih tak chu mawle, a hrim hrimin ngati nge i bialpa pawh chu i hrilh reng reng loh le? Ani pawh chu lo lawm viau mai thei a, hmun dangah pawh transfer pawh ni sela, ani chuan a rawn ngaihven thei tho alawm, engati nge chutia i buai em in a chhan le? I fa ni tawh a, a lo piang tawh a, nang chuan hmangaih takin in enkawl mai turah ka ngai asin. Bakah i chhungte chu i hrilh ngam lo hrim hrim a mi? Tunah chuan puitling i ni ve tawh a, i chhungte pawn an hauh che pawh ka ring lo, i chhungte chu hrilh la tha ka ti hle mai, a ti a. Amber chuanin, Thiannu, thil hi i hrethiam lo a ni. Ani kha hrilh tai la maw? A chhungte chuan ani kha engtin nge an ti ang tih kei chuan ka hrethiam phak lo a ni. A chhungte khan min duh lo a, tin, ani pawh khan min duh vak pawh ni chuang lovin ka hria. A, kan intawng ve satliah a ni mai a, A ni lo ngaihzawng dang ka lo nei bawk si nen, a ni kha chu ka hmangaih thei ngang lo a ni, an ti a. Melissa chuan, Enga, ngaihzawng dang nei chung siin midang i kawp a maw? A van mak teh nuai ve mawle thiannu. A ni leh tihian heti hian i awm bawk si a, engtin nge i bialpa pakhat zawk chu i bum thei a, a van mak ve, an ti a. Amber chu a nui deuh suk a, Ih maw, kei chu ka zin bo daih alawm, ka chhungte hnen atang pawn ka zin bo daih a, sumdawng tur angin ka insawi a ni. Tichuanin, fa ka neih veleh i hnen ka rawn pan a nih hi, an ti a. Melissa chuan a thiannu che dan chu tha ti lo hle mai. Thiannu, hetiang a tih tur a ni hleinem, i chhungte chu hrilh la, tin, i bialpa pawh hrilh ngei ngei la, a hmangaih tak tak che nih chuanin i fa hi a pawm hrim hrim ang, A hrim hrimin naute pa pawh chu naui pai thu te pawh chu hrilh ve hrim hrim la tha tur a nia, i chet zia hi ka hrethiam thei lo a ni. Kan inkawm lai ang rilru kha i pu tawh miah lo a mi? Ih maw thiannu, tuna i thil tih dan hi kei chu dik ka ti hauh lo a nia, tanpui che harsa ka ti ve khawp ang tiin a thiannu chu an hau a. Amber chuanin, Melissa, ka mang ang tak zet zet a ni, ka chhungte hi ka hrilh ngam thawh lo, ka bialpa pawh ka hrilh ngam lo a ni. Tin, naute pa pawh hi ka hrilh ngam chuang lo. Ih maw thiannu, naute hi khawngaih takin min enkawl sak mai teh an ti a. Mahse Melissa chuan a pawm loh hmel hle mai. A tih chi loh lutuk tiin a lo chhang a. Amber chuan tap chungin, Thiannu, nang hian khawngaih takin i enkawl thei ber tiin helai hmunah ka rawn pan che a, khawngaih takin min enkawl sak rawh. Fa tan nei mai rawh, kei chuan engtin mah ka rawn ti buai miah lo ang che. Kei chuanin ka enkawl zuam thawt lo a ni, a ti a. A thiannu awka atanga chutiang an hria chu Melissa chuan mak a ti zual hle a. Engtin a? Tuna i fa kha min pe dawn maw? Enge awmzia? tiin an zawt leh a. Amber chuan, Aw ni e thiannu, ka mang ang tak zet zet a ni. Han tih thih, tual han thah ka ngam bawk si lo. Tihian enkawl la, i fa tan nei la. Kei chuanin ka rawn ti buai miah lo ang che. Tihian fanu i nei ni mai lawm. Thiannu, khawngaih takin min enkawl sak mai rawh. I fa tan pawm mai rawh tiin tap chung chuan Melissa chu an ngen leh a. Melissa chu a inngaihtuah nasa ve hle mai. Chumi hnu chuan han pawm ve maiin Melissa chuanin naute chu Amber kut atang chuan an la ta a. Amber pawh chuanin a fanu han kalsan mai chu a hreh hmel ve hle mai. Melissa chu a fanu chu a'n pawm tha tir sawt sawt a, a pawm dan tur te chu a'n hrilhfiah vel a. Chumi hnu chuan Melissa chuanin, Enteh Amber, ka enkawl thiam lo ang tih ka hlau e tiin nui chung chuan Amber chu a'n hrilh a. Amber chu ngawi rengin a bulah chuan a lo ding ve reng ringawt. Melissa chuan naute chu a'n en leh thu, a chang leh Amber chu a'n en leh a, a hnuah chuan han tawng chhuak lehin, Enteh Melissa, Hmeichhe naupang hmel tha tak zawng a nih hi. A nih leh, a hming hi phuah tawh hrim hrim em? A hming hi ka phuah dawn nge nangin i phuah dawn? tiin an zawt a. Amber chuanin, Ka la phuah lo hrim hrim tiin a lo chhang ve mai a. Melissa chuanin, A nih chuan i la phuah loh chuan a hming atan Tania ka phuah dawn a ni. Tichuan maw, i chungah hian ka lawm e ka ti tawh mai ang. Keiin ti hianin ka hrin loh fa ka nei a ni mai a. Mahse i sawi ang khanin min rawn chuhpui miah suh ang che aw. Kei chuanin ka fa ang tak takin ka ngai dawn a nia, a ti a. Amber pawh chu nui sukin Melissa-i kut chu an vuan a. Melissa chu tawng chhunzawm zelin, Ka ti tak tak a nia thiannu, ti hian kei chuan ka tulpui thak dawn a, pasal pawh ka nei lo mai ang. Fa ka neih chuan ka duh tawk mai ni. Chuvang chuan a nia min chuhpui leh ka hlau em em ni. Ka thei tawp ka chhuah dawn a, an ti a. Amber pawh chu lo bu nghat nghatin, Aw le thiannu, engmah hlauthawng suh ang che, ka rawn chuhpui miah lo ang che. Pasal ka nei leh anga kei chuanin fa ka nei leh mai dawn alawm. Hlauthawng reng reng suh, an ti a. Melissa chuan, Ani chuan ka hlauthawng miah lo ang, mahse ka enkawl puitling thei lo ang tih chu ka hlau viau a, mahse ka theih tawp chu ka chhuang. Engpawh nise thiannu ni e, Hetiang thil hi chu i vanduai thil thu pawh ni se i chungah hian thleng tawh lo se ka ti hle mai. I fa nih chuanin pawm tlang ngam tawh la ka ti nih chu. Chu chu thian tha kan nih angin ka hrilh ve che nih chu tiin a thiannu chu an zilh ve leh dap dap a. Ngun deuhin Amber pawh chuanin Melissa thusawi chu a lo ngaithla ve reng a. Amber chuanin, Awle awle thiannu, i thusawi chu ka hre reng ang, tikhan dam takin i enkawl puitling dawn nia. Anih chuan thiannu, ka haw leh phawt mai ange tiin Melissa leh a fanu chu a kalsan ta a. Chutia Amber kal hnu chuan Melissa chuanin Tania chu han enin, Bawihte, hmeichhe naupang hmel tha tak i ni. Tihian keiin ka theih tawpin ka enkawl puitling cheng a, nang chuanin ka nu tiin min ko thin dawn nia aw. Bawihte, ka duat dawn lutuk che nia aw, tiin naute chu a be mawlh mawlh a. Hun te liam zel a, Melissa chuan Tania chu duat taka enkawl chhunzawmin kum 12 lai mai a lo ral leh ta. Nikhat chu Melissa leh Tania chu park pakhatah chuan an leng dun a. A fanu Tania chu a ngaihtuah tih hriat tak hian an infiam lai pawh chu a ko deuh reng a. Chutih lai chuan Tania chu a thiante nena an ball infiamna chu an ti lum palh a, kawngpui lamah chuan lumin Tania chuan a um ve mek bawk. Tania chuanin motor a lo kal leh kal loh te chu an enkual a, motor an lo kal loh nia hriat avang chuan ball chhar tur chuan kawngpuiah chuan a kal a, mahse chutih lai tak chuan motor chu rawn tlan phut mai. A nu chuan ring takin Tania chu han kohin Tania lamah chuan a tlan phei dawr dawr a, motor lo thlen hma chiah chuan a fanu chu a nam per dawrh mai. Amah ber a insaseng hman tak si lo avang chuan Melissa chu motor chuan a su ta a. Tania chuan a pi atang chuanin a nu chu an ko vak a, mahse a nu chuan a rawn chhang thei ta reng reng lo. Hmanhmawh taka Melissa chu damdawiin a kalpui niin a taksa dangah chuan hliamna nei lo mahsela vanduai thlak takin a khup ruh avang chuanin Engemaw chen chu wheelchair hmang chuanin a kal a ngai dawn ta. Mahse chumi hnu chuanin a fanu chuanin amah avanga a nu chutianga a inhliam tih hriain duat takin a fanu chuanin a enkawl ve zel a. A chang chuan a fanu chuan wheelchair a a nu thu chung chuanin an lo thu fai thul. A nu chu duat thiam ve hle mai. A nu pawh chutianga a fanu in an duat chu nuam pawh ti ve thin hle a. Chutia Tane-in a hruk fai lai te chuan, Bawihte nang pawi tet lai chuan maw? Ti hian kei pawn ka hru fai thin che a, inbual i peih lo thin ropui si a, nang lah naupang har i lo ni bawk nen, ti hian a chang chuan kan inhru fai leh lawp lawp thin a. Tunah nang chuan naute chei min chei ta nih hi tiin a fanu hnenah chuanin a chanchin te chu an hrilh ve luam a. Tania pawh chuanin, Ni e a nu, ka naupan lai ka nausen laiin nang chuanin hmangaih takin min enkawl a, tunah heti hian nang pawh ke kal thei loin i awm a, chuvang chuan kei pawh hian hmangaih takin ka thiam ang tawkin ka enkawl thin dawn che a ni. Nu inthlahrung reng reng suang che aw, an ti a. Melissa pawh chuan, Awle bawihte, ka inthlahrung reng reng hleinem. Mahse maw, heti reng hi ka ni dawn hleinem. Keiin ka la kal leh thei em em ang, an ti a. Tania pawh chuanin, Ni e a nu, tunah chuan lo ka rawh inchhungah lut phawt ang. Hei bag hi lo pawm mai teh tiin bag chu a mal chungah chuan an dah a. Chumi hnu chuan Tania chuan inchhung lamah chuan a nu chu a nawr lut ta a. Chutih lai chuan Melissa-i thiannu Amber pawh khanin a bialpa chu pasalah neihin vanduai thlak takin fa an nei thei lo tlat mai a. Amber chuan fa awt bawk si, a pasal Jimmy pawh chuan fa awt bawk si a. Amber chuan remchangah lahin a pasal Jimmy hnenah chuan fa a neih tawh thu chu a hrilh ta tawp a. Chu thu an hria chu Jimmy pawh chuan mak a ti hle a. Amber chuan sawi chhunzawm zelin a pasal Jimmy hnenah chuanin a fanu chu lak let leh ngei a duh thu chu a hrilh ta a. Chu thu Jimmy-a'n an hria chu a lu ti hai leh zual hle mai. Jimmy hi zu ngawl vei a ni nghe nghe a. Jimmy chu inngaihtuah vang vangin, Chutiang chuan i ti thei ang maw? I fanu ngei chu i thiannui pe tawh bawk si a, an ti a. Amber chuanin, Tih dan ka hria lawm, ani chuan a enkawl thei tawh nang. Ani chu maw accident avangin wheelchair hman a ngai a, chu chu keini chuan kan hmang tangkai dawn alawm. Pawisa kan peng a maw? Chutichuan kan fanu chu kan nei let leh ni mai lawm. Chutiang chuanin ka ti thei em em ang. An inah ka va kal ang a maw? A ni wheelchair hman ngai bawk, engmah thawk thei bawk si lo. In enkawlna tur pawisa a mamawh dawn bawk si a, a rilru buai dawn teh reng nen. Chumi lai taka ka va kal a nih chuan pawisa ka va kawh hmu nih chuan maw a ni chu lo hmin em em ang an ti a. A pasal Jimmy pawh chuan ngun takin a lo ngaithla ve reng a. Jimmy chuanin, A nih chuanin va kal la ni mai lawm. Mahse maw, i fanu chuan a pa min pawm lo chuanin kei chu ka duh miah lo a nia an ti a. Amber chuanin Jimmy chu a an kuah leh te te a, Ih maw, nang hi ka hmangaih che a, chuvang chuanin ka fanu chuan ka pa tiin a ko tur che a ni ringawt, lungngai mah ta che, ih maw ka hmangaih che lawm tiin a khabeah te chuan an khawih a. Jimmy rilru chu a la hmin kim lo tlat mai. Ih maw Amber, a nih chuan rawn hruai haw ta la, ka pa tiin min ko duh tak tak lo ta se, engtin nge kan tih zel ang, ka ngaihdan chu dawn miah lo tak tak a nia, an ti a. Amber chuanin, Aw, a va han mak tak em, enge maw i lungngaih viau le, kei hi maw, a nu ka ni a, ka thu chu a awi tur a ni. Keiin ti rawh ka tih chu ani chuan a ti tur a ni ringawt, chu chu ring mai ta che, an ti a. Jimmy chuan dawhkana no chu han la te tein, Ngawi lawk rawh aw tiin Nova Wayne awm chu an tlak leh pawp a. A hnuah chuan rawn tawng chhuakin, A hrim hrimin tunge i fa neihna pawh chu engmah ila sawi lo va, enteh, kan tleirawl i nulat ka tlangval than tir atangin ka inngaizawng a nia, enge tu lakah nge fa i lo neih hman, engtik lai khan nge tiin an zawt leh a. Amber chuan Jimmy chu a kai deuh tawh avangin a bum hnehsawh hle mai. Ih maw, kan inngaihzawn lai rengin tunge ka kawpsan ang che? Ka zin bo lai khan maw, engmah ka rawn hrilh lo che nih kha. Ka rai a nangin min hauh ka hlau bawk sia, chuvang chuan ka zin bonaah khan fa ka va nei daih alawm. Tuna mi hi maw, Daniel hi i fa tak tak a ni e, engatinge ka pa tih a ko lo che i hlauh em em ni, i fa ngei a ni e, an ti a. Chu thu Jimmy an an hria chu a zu ruih zawng zawng chu a reh nghal vek mai. Engtin a ni? Chuti chuan ka fa chu hmun dang a i va nei a maw? Ka hnenah hian chung zawng zawng chu i zep a maw? tiin thinrim takin an hrilh a. Amber chu an nui var var a, chutah rawn tawng chhuakin, Ih maw, kha tih hun lai khan hrilh tlak i ni reng reng hleinem. Ka chhungte pawn an duh lo che a, engkim i hre vek a, ka chhungte an hria se chuanin engtin nge min ti ang ni? Nang leh kei kan inneih zel nan tluang taka kan kal nan kha kha ka ti ngai a ni, an ti a. Jimmy chuanin, Chu pawh chu ni se, ka hnenah tal chuanin thil min hrilh ve tur che lawm. Khati khawp khan nangin hre awm i lo tur a, ti hianin kei ka lo awm vel mai mai a, tichuanin fai va nei a maw? Ka la hrethiam thei lo a ni. Engei zep chhan dik tak chu min hrilh rawh, a'n ti leh a. Amber chuan, A va han mak tak e aw, ka hmangaih luat vang che ah ngai phawt mai rawh. Ih maw ka sawi chu i hria em? Nang khan khatih hun lai khan kei hi min nei thei lo tih kha i hre reng a ni lawm ni? a ti a. Jimmy chuanin. Mahse, ka fai pai a ni tih i chhungten an hriat chuanin kan inneih theih lohna tur ka hre lo hrim hrim, a ti ve leh a. Amber chuanin, Thil i va han hrethiam lo tak em? Tuna mi hi Pathian remruatah a ngai zawk phawt mai rawh. Eng pawh ni sela, i fa ngei chu ni a, ka va hruai phawt chu a ngai a ni. Chutichuanin nakinah thil dang chu kan la sawi leh mai dawn nia, a ti a. Mahse, Jimmy chu a la lungawi thei tlat lo. Tuna taka han sawi chhuah, kum kha leh chen sawi chhuahna hun a awm a, tuna i sawi chhuak chiah nia, a hmain fa kan nei thei a, tunah kan nei leh thei lo si hi Kei chuan mak ka ti ni, he thil hi chu chhui chian chu la ngai a ni. Enge chhan? tiin an zawt leh a. Amber chu za vak lo hianin an nui a, chumi hnu chuan a no ken lai chu an tlak leh pawp a. A hnuah chuan, Enteh maw, engmah hi ka hrethiam thei bik tawh lo a ni. Nang hian zui heh lutuk vang pawh nih ka ring a ni. Kei chu kan in entir pawn doctor in engkim i fel vek min tih kha an ti a. A hnuah chuan Jimmy chu an nem leh deuh a, A nih pawh ni mai thei a ni, tiin an sawi a. Chumi hnu chuanin a noken chu an tlak leh pawp a. Eng pawh ni sela, nang chuanin kan fanu chu va hruai haw phawt la tha ang. Inah hian ka lo nghak reng dawn che u nia. I rawn hlawhtlin ngei ngei ka beisei a ni. I duh ang ngei chuanin pawisa chu va keng la, i thiannu chu pawisa chu va pe ang che. Ani chuan a lo ui ka ring lo a ni. I hlawhtling lo a nih chuan mahse ka ngaihdan a ni lo khawp ang tiin an nu chu an hrilh a. Amber pawh chuan, Lo ngawi reng rawh, pawisa an mamawh alawm, kan fanu chu ka rawn hruai haw em em ang. Ka rawn hruai haw hunah chuanin keini chu chhungkaw tak tak kan ni tawh dawn a nih chu. Ani chuan mahse a la hre lo mai thei che a ni, kei chuan ka va hmu tawh nia. A rukin ka va hmu ziah alawm, a nu ka ni tih chu hria, mahse nang chu la hmu lo che nia, a ti a. Jimmy pawh chuan, Min la hmu mai dawn alawm, i rawn hruai haw hunah min hmu hrim hrim ang, an ti a. Amber chu a tum ang ngei chuan a thiannu Melissa te inah chuan va kalin a fanu chu va hruai haw a tum a, mahse Melissa chuan a lo phal hauh lo. Melissa te kawt laiah chuan inhmuhin a thinrim em avang chuan Amber chuan Melissa chu a wheelchair atang chuanin a an theh tlu vel a. Melissa rilru chu a na hle mai. Thiannu, nang khan min pe ni lawm ni? Ka fanu hi min lak let sak lul suh. A no sen lai khan nang chuan min pe a, engatinge hetia tih tum tiin tap chung chuan Amber chu a ngen lawm lawm a. Mahse Amber chuan Melissa chu engtin mah chuan a chhang duh lo. Thei leh thei loin Melissa chuanin a wheelchair ah chuan chuan chu an tum a. Mahse, Amber chuanin a wheelchair chu a pawh hlat sak leh daih a, a la nuih uar uar zui leh nghal. Melissa chuanin, Thiannu, i thil tih dan hi hriat thiam har ka ti ni, tiin a tap tlawk tlawk a. Mahse, Amber chuanin a nuih zat theih tawp hian a nuih zat chu a ni ringawt mai. Melissa chuanin, Amber, thiannu pawh ka ti tawh lo ang che. Ih maw, khati khanin mang ang takin i fanu kha i rawn hruai a, kei chuanin engtin mah ka ti lo ang, ka rawn chhuhsak miah lo ang che tiin ka hnenah i intiam a ni lawm ni? Engatinge heti hian ka chungah rilru i put leh si? Pasal pawh nei lovin i fa kha ka tulpui a nia, an ti a. Mahse Amber chuanin, Ka fanu nia, ka la let duh tawh a ni mai ni, a tih khum hmak mai. Chumi hnu chuan Amber chuan a bag chu an zen rak rak a, a bag atang chuan pawisa chu rawn phawrh chhuakin pawisa chu an lek kual vel a. A hnuah chuan rawn tawng chhuakin Melissa hmaah chuan pawisa chu an dah hnai a. Enteh hei, nang hian nangmah leh nangmah pawh i in enkawl thei lo tih i chiang a, pawisa kan rawn pe zawk dawn che nia, hei hian in enkawl la, kan fanu chu kei hian ka lo enkawl tawh mai ang e, chu chu ni mai. Chu chu ka thu tawp a ni e, a ti a. Melissa chuan pawisa chu a duh hauh lo. I zak chaih lawm ni? Khati khan pawisa hmangin i fanu nang ngeiin i duh loh hnu ka fanu chu lak i tum a maw? A teuh lo mai, an ti a. Amber chu han ding chhuakin pawisa chuan Melissa kutah chuan an vawm a. Melissa erawh chu a lo la tap reng a. Amber chu rawn tawng chhuakin, Ih maw, ka fanu nia, ka duh chuan ka la let thei a ni. Pawisa mah kan pe che a lawm hle zawk rawh. Pe lo chein kal daih thei alawm ka ni. I enkawl theih miah loh hi, mahnia ke pawh kal thei lo chu a, tiin an nuih suah a. Chutih lai chuan Melissa chuan Amber ke rekah chuan vuanin a fanu chu hruai sak lo tur chuan a la ngen lawm lawm a. Amber, Tania hi ka engkim a engkim a nia sin, tiin a tap lawm lawm mai. Amber chu Melissa-in a vawnna ta chu an tal chhuak a. Melissa chuan, Amber, ka thiannu i ni lawm ni? Tikhan i mang ang laiin keiin ka tanpui che a, mahse tunah nangin heti hian min ti leh si maw? Ka thiannu ni tlak pawh i ni lo, an ti a. Amber chu Melissa-i hnenah chuan rawn kun hniamin, Ih maw? Vawiinah chuan ka laksak lo ang che. Ka fanu hi vawiinah ka hruai hawng lo ang. Mahse ni dangah amah hruai turin ka rawn kal dawn a ni. Naktukah ngei hian ka rawn kal ang. Chu chu hria ang che. Chumi hunah chuanin ka fanu hi ka hruai haw ngei ngei ang. Ka hlawhchham hauh lo ang. Ih maw, nang hian phal lo eng ang pawn phal lo mah la, dan hmang pawn kei hian ka khing thei che a ni. Chu chu hre reng ang che. Nang ai hian kan hausa zawk tih chu i hriat vek kha. Ka pasal ngei pawn rawn hruai haw turin min ti a, mahse vawiinah chuan a thu ka zawm dawn lo zawk a nih chu. Ka khawngaih vang zawk liau liau che ni tih chu i hre lawm ni, an ti a. Melissa chuan, Amber, ka chan tur hi i chan ni sei duh dawn bik ami? Khawngaih takin hruai lul suh tiin a ngen leh a. Mahse Amber chuanin a lo hawisan hmak mai. A hnuah chuan Amber chu rawn tawng chhuakin, Tunah chuan a tlai tawh e. Ka fanu chu naktukah ka rawn hruai dawn a ni. Nang hian Tania pawh chu engkim lo hrilh vek la, lo insiam fel vek rawh se. Nang hian entin mah kei hi min dan tum lul suh ang che, min dang a nih chuan maw court ah ka kal a ni mai, a nih phawt le tiin a kalsan ta hmak a. Amber kal hnu rei lo te ah chuan inchhung atang chuan Tania chu rawn chhuak in a nu chu tianga khawlai lo awm a hmuh chuan a rawn buaipui nghal vat a, a nu pawh chuanin a awm dan chu a lo hrilh ve nghal zung zung bawk. A nu Amber in rawn hruai a tum thu te chu a hrilh a, Mahse Tania chuan a duh lo hle mai. Ka nu, chutin min hruai thei ringawt dawn a mi? Nu, nang hi keini la kal thei a, nang hian min chawm leh thei dawn alawm, an ti a. A nu pawh chuanin, Ni e Bawihte, ke chuan ka la kal leh thei em em ang. Ke ka kal thei lo tih hre reng chungin tihian Amber khan min tlawh thlu zui a nia. Wheelchair ka ban lawm lawm chung pawn wheelchair chu ani chuanin a lo pawt sawn vel a, Bawihte, ka rilru hi a na tak zet a ni tiin a fanu hnenah chuan an sawi a. Tania pawh chuan, A nu chu tiang chuan a ti che maw? Sawtah hi wheelchair a awm a, mak ka ti reng a ni, an ti a. Melissa pawh chuanin, Bawihte ni e, ani khan min hmusit tak zet zet a ni. Kan tleirawl lai zawngin tikhanin kan inkawm a, i hnenah pawh vawi tam tak a sawi kha. Ka hnenah lo kalin ani chuanin khawngaihna min rawn dil tlawm tlawm kha a ni a, nang hi min rawn pe a, kei pawn min laksak leh che hi ka hlau hle a ni. Chung pawh chu ka laksak lo ang che tiin a intiam a nia. Eng pawh ni se Bawihte, kan in entir ni nih hi. Damdawiin thlen vat kan ngai a nia, wheelchair saw va la phawt mai teh an ti a. Tania pawh chuan wheelchair chu la in damdawiin lam chu an pan ta a. A hnu rei vak loah chuan an nufa chuan damdawi in chu an thleng ta a. Doctor chuan Melissa chu a lo check nghal vat a, Melissa pawh chuanin a khupna lai te chu an kawh hmuh nghal zung zung a. Doctor pawh chuanin Melissa-i khupna lai chu han hmetin a hmeh laia a na lai vel te chu an zawt a. Melissa pawh chuanin doctor hnenah chuanin a na lai te chu an lo kawk vel a. Doctor chuan Melissa hnenah chuan, Eng pawh ni sela, nang hi zai nawn leh chu i ngai dawn a ni. A hma zaitu che khanin an zai sual deuh hlek che niin ka hria. Kei hian ka zai cheng a, ka zai che chuan ka hlawhtlin theih ngei ngei ka ring a ni. Za ah za chuanin mahse ka ring ngam chiah lo a, za ah sawmkua chuanin ka ring a ni. Ke in i la kal leh thei em em ang tiin Melissa hnenah chuan an hrilh a. Tania chuan doctor hnenah chuan, A nih chuan ka pu, ka nu hi lo zai ta la, a kal leh theih tak tak chu i ring maw? tiin a zawt nawn leh a. Doctor pawh chuanin, Aw, za ah za chuan ka chiang ngam lo ka tih kha, mahse kal leh theih ngei chu ka ring a ni Bawihte. Mahse maw, chu chu i nu inhuam leh inhuam lo a zir a ni mai. Zaite hi chu maw, a nat te chu na ve a, kahhitna te chu han hmang mai la, A hnuah hian nate hi lo awm lo thei lo a, chu chu in inhuam leh inhuam lo a ni mai. Pawisa erawh chu a ngai tam lutuk lo mai thei a, tiin a pawisa ngai zat vel tur te chu an hrilh nghal zung zung a. Melissa chu rawn tawng chhuakin, A zai hrim hrim chu ni e, ka huphurh lutuk lo. Mahse ka dam ngei ngei ang nge, dam lo ang tih hi ka rilruah chuan a awm nasa a ni. Rei tak wheelchair hmangin ka awm tawh a, a hrehawmzia hi ka chiang a. Pawisa lamah chuan ni e, kan neih vang pawh ni lovin, ka neih zawng zawng pawh ka dam ngei ngei dawn a nih chuanin ka seng hreh miah lo. Mahse ka seng thlawn ang tih hi ka hlau em a ni. Ka fanu hi enkawl a la ngai bawk si a, tiin a fanu chu an en a. Tania chuanin, A nu, keite chu min ngaihtuah mah ta che, nang hi i dam phawt a ngai alawm, i dam ngei ngei a ngai a ni. Kei min enkawl tui nih kha, i dam loh te chuan engtinge kei hi ka awm ang, a ti ta reuh a. An nufa inbiakna doctor in an hria chu a nui var var a, chutah rawn tawng chhuakin, Nufa inkawm ngeih tak, inhmangaih tak chu in ni tih tunah hian a chiang a ni. Engpawh ni sela maw Bawihte, i nu hi kan zai chuanin a dam ka ring ka tih kha a ni mai. Enteh maw Melissa, nang hian zai i duh nih chuanin a rang lama ka zai che ngai dawn a, chuvang chuanin i thutlukna hi kei chuanin ka ngai pawimawh dawn a nia tiin an hrilh a. Melissa pawh chuanin, Awle doctor, ni ei sawi ang chuanin zaia ka dam thei dawn a nih chuanin zai pawh chu ka pawi ti lo e. Mahse maw doctor, nang hian uluk deuha min zai a ngai dawn a nia. Dam ngei ngei ka duh ni. Enteh ta nia tiin a fanu chu an en leh te te a. Bawihte, nang hian min enkawl chhunzawm thei lo a nih pawn maw? I nu hi ka la dam leh em em ang. Chuvang chuan min ngaihtuah miah suh aw tiin an hrilh a. Doctor chuan a ngaihna a hriat loh hmel hle mai. Awle, eng pawh ni sela, zaiin duh nih chuanin ka zai cheng a, tichuanin rawn kal dan tur pawh engtia rawn inbuatsaih vak ka ngai lo ang, kei hian engkim ka lo ti fel anga maw? Chutichuanin nang pawh maw Tania, i nu hi i rawn buaipui thei ngei ang chu maw? an ti a. Chu thu an hriat chuan an ngawi vang vang a, Tania chuan, A nu, a nih chuan keiin ka buaipui thei loh te chu. I buai dawn lutuk asin. Chuvang chuan kei hian ka buaipui ngei ngei che ngai nia aw. Lungngai reng reng suh ang che a nu tiin a nu chu an tawng thla muan a. A nu pawh chuan a fanu banah chuan lo vuanin, Bawihte, i fel hle mai an ti a. Doctor pawh chu rawn tawng chhuakin, Tunah chuan ka kalsan phawt mai ang cheu, tih tur dang ka la nei a, Zaini-ah chuan rawn kal ngei ngei ang cheu aw tiin an nufa chuan a kalsan ta nghal a. Doctor kal hnu pawh chuanin an nufa chuanin in en vang vangin inthen mai turin an inhre bawk si, an lungngai dun hle mai. A hnuah chuanin Melissa chuanin Bawihte haw tawng le tiin in lam chu an pan ta a. Amber haw ta pawh kha an in chu thlengin an pa chuanin, Enga tinge, enge awmzia, nangmah chi lo haw si, ka rawn hruai haw dawn tiin i sawi bawk sia, khawngaih kan fanu chu tiin Amber hnenah chuan a lo zawt nghal vat a. Amber chuanin, Ih maw, vawiin chu ka rawn hlawhchhamah ngai mai rawh. Ih maw, A ni, Melissa khanin min ngen nasa lutuk a, a khawngaih pawh ka khawngaih ve deuh hlek a ni. Kum 12 lai a lo enkawl tawh nih vang khanin kalsan lo, hruaisak lo tur chuan min ngen ve a, mahse, ka tum hi chu ka tum tlang dawn, naktukah ka hruai mai ang tiin ka rilru ka siam fel a nih kha, an ti a. An pa chuanin, Enga? Ka rawn hruai haw dawn i ti bawk sia, nghakhlel takin ka lo thlir ve che a, dawt min hrilh maw? Dawt min hrilh turin nga tinge va chhuah? an ti a. Rum tak hian an pa chuan a en reng a, mahse Amber chu a zam lo hle mai. Ih maw, naktukah ka rawn hruai haw ngei ngei dawn alawm, lungngai mah ta che, vawiin chu vawi khat zan in chauh chu riak ve se ka ti ni mai alawm, lungngai reng reng suh tiin an pa chu a kalsan ta daih a. A tuk a lo ni a, a tum lawk ang ngei chuan Amber chu Melissa te inah chuan kalin Melissa chuanin a fanu chu hruaisak lo tur chuan a lo ngen leh lawm lawm a. Ka fanu hi khawngaih takin min hruaisak lo hram rawh, i hnenah ka ngen nawn leh che anih chu. Ih maw, pawisa kha eng atan mah kan ti lo ania, an ti a. Amber chuan, Ih maw Melissa, ka sawi tawh kha, Hei, ka fanu chu engtin nge i enkawl thei teh lul ang? Wheel chair hmang nang i ni a, pawisa thawh chhuahna i nei tawh dawn bawk si lo. Chuvang chuan maw, ka kutah dah la, ka fanu chu ka lo enkawl ang a, nang aia i bula awm ai chuan maw a hlim daih zawk ang tiin an tawng khum a. Melissa chuan Amber kutah chuan vuanin, Thiannu, i kut a vuan chung hian ka dil leh che. Ka fanu chu khawngaih takin min laksak suh. Khawngaih takin ka ngen che nih chu, tiin a ngen leh lawm lawm a. Mahse chung thu sawi lai chuan Amber chuan Melissa chu en pawh en duh hauh lo. Melissa chuanin a ban a vuan reng chung chuanin Amber chu a ko lawm lawm a. Amber, ka fanu tel lo chuan ka awm thei lo a ni, an ti a. Amber chu han tal chhuak phutin, Eng a ni, kha leh chen zawng kha kei pawh ka fanu tel lovin ka lo awm a, ka fanu kha ka ngai em em asin, an ti a. Chutia tih lai chuan room atang chuanin Tania chu a rawn chhuak ve chiah a. Melissa bulah chuan rawn ding nghalin, A nu, inhau tawh suh, a hrehawm a ni, ka tan pawh hian a hrehawm lutuk a nia, a rawn ti a. Melissa chuan Tania kutah chuan lo vuan vatin, Amber, nufa in ngai tak ti hian mi pawh then lui tum a maw? tiin tap chung chuan an zawt leh a. Amber chuan kawng te chu han dawm kual velin an nufa chuan an en kal a. A hnuah chuan muang changin Melissa leh Tania chu an kal hnaih a. Tania chu hnai set sawtah chuan an en a. Enteh maw Tania, nang hi ka fanu i ni a, ani Melissa hi i nu a ni lo hrim hrim. I nu dik tak zawk chu ka nih hi nang chuan i hre chiang a ni lawm ni? Chuvang chuan vawiinah ngei hian ka rualin rawn haw tur a ni, an ti a. Tania chu Amber-in a kuahna ta chu tal chhuakin a piah deuhah chuan an ding a. Melissa-i hnenah chuanin, Nu, ka hmangaih lutuk che. Khawi hmunah pawh awm mai la maw? Nang bak hi min hmangaihtu nu ka nei lo tih hi ka hre chiang a ni. Nu, lo lungngai reng reng suang che, an ti a. Chutih lai chuan Amber chuanin, I zak chai lawm ni? Kei hi i nu ka ni a, kei hian ka hmangaih lo che i ring a maw? Khati te khan tawngkam te in nei vel a nia, eng angin nge maw ani hian a zirtir che le? Ih maw, khatiang tawngkam kha kan inah chuan i hmang tawh hauh lo ang. Kan kal hma chu tikhan i nun lem lem nen khan lo inbe lawk teh u, tiin an tawng el khum vel a. Melissa chuanin Tania biangah chuan han khawih sakin, Bawihte ka fanu, kei hian ka ngai dawn lutuk che. I tel lo awm hi kei chuanin ka thei dawn em ni? Ka thi thei hialin ka ring a ni. Mahse maw, nang hian min lo theihnghilh bik ka ring lo a ni. Tihian i nu chu ka lo awm ve tawk tawk ang a. Keiin ka kal leh theih hunah chuan maw Bawihte, i tan hian theih tawp ka rawn chhuah ang. Ka neih leh theih nan che hian theih tawp ka chhuah dawn a ni. Doctor thusawi ka hre reng la, kei hi i nu hi doctor in min zai anga tichuan ka dam leh thuai dawn alawm. Ka bul ei awm leh anga tichuanin kan pahnin hlim takin kan leng leh anga sikul pawh i duh duhna i kal leh thei dawn a ni. Tikhan i nu bulah hian lo va awm phawt mai rawh. Thu awi tak khan lo va awm la maw Bawihte, kei hianin zan tin i tan ka lo tawngtai sak dawn che nia. Ka ngai dawn lutuk che nia Bawihte, ka hmangaih lutuk che, tiin a fanu Tania hnenah chuan an sawi a. Tania pawh chuan tap chung chuan, Nu, kei pawn ka hmangaih lutuk che. I tel lo chuan zanah pawh ka muhil thei lo ang. Nu, doctor in an zai hunah che tunge enkawl ang che, tiin a nu hnenah chuanin an zawt leh a. Melissa chuanin, Bawihte tunah chuan i kal phawt a ngai a ni. Pathian a awm alawm. Pathianin min ngaihtuah em em ang tiin a fanu chu a tawng thlamuan a. Chutih lai chuan Amber chuanin Tania hnenah chuanin, Kan kal a hun tawh nia tiin a lo pawt ve chhen bawk nen. An nufa chuan a pawt then thei lawk lo a. Chumi hnu chuanin Amber chuan Tania chu a kalpui ta nghal a. Chuti an kal ta chu Melissa chuanin tap chungin a thlir reng ringawt a. Engmah tunah chuan tih theih a nih bawk si lo. Bawihte, ka hmangaih lutuk che Tania tiin a fanu chu a ko lawm lawm a. Amber leh Tania pawh chu in chu inhruai thleng tawhin thutthlengah chuanin Tania chu a thu a. Amber chuanin a fanu hnenah chuan, Enteh maw Tania, saw saw i pa ni a. I pa ni tih hi vawi khat mah ka la hrilh lo che a, tun hi ka vawi khat hrilhna che nih hi, i pa thu thu i zawm tur a ni ang, an ti a. Jimmy pawh chu han thu tha sauh sauhin, A dik a ni, i pa ka ni tih hi vawi khat mai nu hian min hrilh ngai lo a, niminah min hrilh ve chauh a ni, a ti a. Amber chuanin han ti deuh nghalin, Aw, a hma inhrilhna hun a awm lo a nih kha, tunah inhnialna chi ni lo a nia aw. Tania tan pawh hian a nuam lo thei dawn a ni, tiin an hrilh a. Jimmy pawh chu a lo ngawi chhunzawm ve mai bawk a. Tania lam chu han hawi leh nghalin, Tania, room ah va kal rawh le, i room tur i hriat vek tawh kha, tiin room a kal tur chuanin a hrilh nghal a. Tania pawh chu thutna atang chuan thovin room lam chu a pan ta nghal a. Tania kal liam hnu chuanin Jimmy pawh chu thutna atang chuan a rawn ding chhuak ve nghal a. Amber chu an inkuang kuah te te a. Jimmy chuanin, Umm, tunah chuan kan fanu chu i rawn hruai haw tawh bawk a, a hlim pawh i hlim em ang chu maw? Mahse maw, kei chu ka thil tih lai hi ka sim phahna tur ka hre lo a nia, ka thil tih lai hi nuam ka ti ve em a ni, an ti a. Amber pawh chu rawn tawng chhuak ve nghalin, Ih maw, khai thil tih lai kha ti tawh lo turin enge ka tihna che, vawi khat mak la ti lo hrim hrim che lawm, i duh tawkin ti reng rawh, engtin mah kei chuan ka khak miah lo ang che, an ti a. Jimmy pawh chu a'n bu nghat nghat a, chutah chuan rawn nui chhuakin, Umm, a tha e, hmeichhe tha tak i ni. Ani chuan ka duh dan danin ka la lung thei a ni mai lawm. Eng pawh chu ni se la maw? Ka pa tih chuan min la ko ve em em ang. Nu pakhat chu i ni ve reng hrim hrim a ni. Tikhan i va hruai leh thei mai chu a nia. Ih maw? Ka pa tiin min koh hun hi kei chuan ka lo nghakhlel ve dawn a nia, chumi tur chuan i pawimawh a ni tiin an nu chu an hrilh a. Amber pawh chuan, Teh reng mai, mahse maw tunah ka rawn hruai hawng cheu a, tunah mu turin kan tir leh nghal a nia, sawtah room atang chuan a rawn ko lo tawp ang che, naktukah te chuanin a ko mai thei che a nih chu, lo ngai reng mah la maw, Ani chu naupang fel takah kan chhuah dawn alawm, lungngai mah ta che, tiin Jimmy hnenah chuan an sawi a. Jimmy pawh chu thlamuan hmel deuhin thutthlengah chuanin a lo thu leh der der tawh a. Chutih lai chuan Melissa chu an inah chuanin amah chauh chuan awmin a khawhar hle a. A inzaina turte chu an inngaihtuah a, a pawisa khawl chhunte chu an phawrh a, an en leh thul. Chung a pawisa khawl chu a inzaina chuan a hmang zo vek dawn tih chu a hre si a. A hnuah chuan a pawisa khawl chu a bawmah chuan an dah leh te te a. A fanu Tania thlalak chu an en a, Bawihte, tunah chuan min kalsan ta maw? Ka hmangaih lutuk che asin. I nu hianin i nausen lai atangin theihtawp chhuahin nang i lo puitlin ve theih nan ka buaipui che a. Mahse tunah chuan hei chiah i thlalak chiah hi maw tunah chuan ka chan tawk ni ta. Ka van ngai tak che em Bawihte. Tunah chuan i awm lo a, kei min buaipuitu pawh tumah ka nei tawh lo a nih hi. Nang chuanin min buaipuiin min ngaihven em em thin a. Mahse maw tunah chuan i nu hi tumah ngaihventu ka nei ta lo a nih hi. Tunah chuan ka theih chhun chu maw Bawihte, i tana tawngtai sak mai bak hi i tan tih theih ka nei tawh lo a nih hi tiin a fanu thlalak chu a fawp vawng vawng a. A tu ka lo ni a, Melissa chu doctor hnenah chuan kalin a pawisa khawl bawm chawp chuanin doctor hmaah chuan a han chhawp rup mai a. Doctor hnenah chuanin, Enteh maw doctor, hei zawng zawng hi ka pawisa khawl a ni a, ka inzeina atan chuan a indaih dawn leh dawn loh kha ka hre chiang leh tawh mi lo a nia, ka pawisa neih zawng zawng a nia, khawngaih takin min pawm sak hram mai rawh, ka dam ngei ngei a ngai a ni tiin an hrilh a. Doctor pawh chuan Melissa thusawi lai chu ngun takin a lo en reng a, Melissa chu a khawngaih tih chu a hriat hle mai. A hnuah chuan Melissa kut chu han vawn sakin, Lungngai reng reng suh Melissa, an ti a. Melissa chuan, Doctor, i chungah hian ka lawm lutuk a nia, ka dam ka duh a ni, an ti leh a. Doctor pawh chuanin, Teh reng mai Melissa, mahse vawiin hi ngati nge i fanu lo va kal lo ve tiin an zawt a. Chu thil doctor in a zawh vang chuan Melissa chu a insum zo thlawt lo a. Doctor hnenah chuanin a fanu Tania chanchin leh Amber chanchin chu a hrilh fai ta vek a. Doctor in chu thil an hria chu mak pawh ti zawk hle mai. Amber hming an hria phei chu a phu zawk nghe nghe a. Amber maw? tiin an zawt leh a. Melissa chuanin, Aw ni e, ka thiannu chu Amber a ni a. Ani chuanin Tania hi a nei a. A fachen chu pawm duh lovin ka hnenah min rawn pe a. Engkim thutiam pawh ka hnenah a sawi vek a ni. Mahse heti hianin a fanu chu a lo nula leh ta si a. Min rawn laksak ta a ni. Keiin engtin mah han chelh theih dan ka nei bawk si lo. Ka fanu Tania kha ka ngai tak zet zet a ni. Ani kha chuan min buaipui thin a, tunah chuan maw doctor, min buaipuitu tur tu mah ka nei lo a ni, ka mal ngawih ngawih a nih hi, an ti a. Doctor chuanin zawhna an zawt leh a, Ani leh Amber chuanin tunge a fa neihna chu sawi hrim hrim em? I hnenah te sawi a nei em? Tunge nih a fanu, i fanu Tania pa hming chu a sawi hrim hrim em? tiin a zawt leh a. Melissa chuanin, Ka hnenah chuan engmah chutiangin a hming a sawi lo a ni. Ani chu doctor a ti ringawt a. Tichuan ani chuan bialpa dang a nei bawk a. A bialpa dang chuan a hria ang tih hlau bawk si. Chutichuan a mang anga ka hnenah a rawn kal ta a. Ka hnenah khawngaihna a rawn ngen a ni, an ti a. Ani chuan, Tun hnai lo, a hma zawngin ani chuan a rawn ngaihven ve em? A fanu chu rawn tlawh thin em? tiin doctor chuanin Melissa chu an zawt leh a. Melissa pawh chuanin, A rawn kal ve zeuh zeuh, kei pawh hian a nu ni tih chu ka hriat tir fo a, a chanchin pawh hi engkim ka hrilh vek a ni. Mahse maw ka fanu chuanin, Ka nu, Nang hi min enkawl tui nia, chuvang chuan nang hi ka thlah thlam dawn mi lo che a ni. I bulah lo chuan khawiah mah ka awm duh lo tiin ka hnenah a sawi thin a. Mahse kha, loh theih loin Amber chuan a hruai lui ta a ni. A kal dawn a hmel te kha maw, ka khawngaih ka lainat lutuk asin, kei pawn tap chungin ka fanu chu ka thlah a ni, an ti a. Doctor pawh chuanin, E khai, lungngai reng reng suh, i fanu chu i la hmu leh leh thei mai thei a ni. Eng pawh ni sela maw, ka zai phawt cheng a, tha takin ka zai cheng a, ti hian ke te ni kal leh thei ang a, chumi hunah chuanin nang pawhin i khing let leh thei alawm. I chanchin engkim min hrilh bawk a, tunah chuan thian tha kan ni a, kei pawh hian puih che ka hnial miah lo a nia tiin Melissa chu an tawng thlamuan a. Melissa pawh chu rawn tawng chhuak lehin, Doctor, i chungah hian ka lawm tak zet zet a ni. Ka fanu Tania kha ka engkim hi a ni ringawt a, ani nen chuan engkim kan thawk dun thin a, nu fel tak, hmeichhe fel tak pawh niin ka hria. Mahse tunah chuan ka hlat thei ang berah awm ta si a, tunah pawh a rilruah chuanin ka awm ve reuh reuhin ka ring a ni. Nizanah pawh muthilh ka ring miah lo, kei pawh hi nizanah ka tlaivar thak asin. Doctor, Nang hian min tawng thlamuan a, i chungah hian ka lawm lutuk a ni tiin lawmthu chu doctor hnenah chuan a sawi mawlh mawlh a. Doctor pawh chuan ngun takin Melissa thusawi chu lo ngaithlain a kutah chuan an vawn sak a. Engpawh ni se Melissa, ka zai phawt che anga i dam phawt a ngai a ni. Mahse ka zai zuah che hian i kal nghal thei dawn lo a, exer te i lak a ngai a. Exer i lak that phawt chuan maw Ke chuan i kal leh em em ang. Lungngai miah suh ang che. Kei hian ka pui dawn che a, pui turin ka intiam tawh che a ni. I hnenah ka thutiam hi ka hlen ngei ngei ang. Eng pawh ni sela maw? Inzai tur chuan i inpeih tawh ka ring a, ka zai dawn che a ni. Chuan maw lawk, Tania chungchang kha kan sawi leh lawk. Nichinei sawi a nui tih Amber kha Ka hriat Amber kha ni mai thei a ni. Ani nen khan rei lo te chu kan inzui a, mahse hmun danga ka awm daih tak avangin biak bawk an inbe zui lo a ni. A hnu helai ka rawn let leh hnuah chuan pasal te lo nei tawh nghe nghein ka hria, kan inhmu leh zauh thin a nia an ti a. A ni mai thei a ni Melissa pawh chuan a lo ti ve mai a. Doctor chu rawn tawng chhunzawmin, Ih maw Melissa, anih chuanin inzai turin kan inpeih vek tawh a, Melissa, tunah hian a thlawnin ka zai dawn che ni. I pawisa kha i sen a ngai lo hrim hrim ang, an ti a. Chu thu Melissa'n an hria chu a lawm hle mai. A mit atang chuan mittui chu a luang chhuak ngei ngei a. Doctor nen chuanin an inkuah thlawp a. Tania chu khumah chuan muin a bulah chuan a nu Amber chu a awm a. Tania chuanin, Nu, ngatinge ka nu hnen ata kha min lak hran kher le? Ani kha enkawl a ngai si a, nang pawh ni hre ve reng si a, amahin a kal thei bawk si lo. A dam chian hma te chu min awm tir ve awm a nia tiin a nu chu an hrilh a. Amber chuanin, E, kha leh chen zawng kha nangmah ni lo awmpui tawh lawm. Ka fanui nia maw, chuvang chuan kan hnenah hian i awm tur a ni. Melissa bulah khan kal pawhin beisei tawh reng reng suh che tiin a fanu hnenah chuan an sawi leh a. Khum atang chuan Tania chu inbeng thoin a nu Amber chu an en he haw a, chutah inbeng tho thain, Nu, chutiang chuan i ti thei ringawt lo ang. A chhan chu maw, ani khan hmangaih takin kha leh chen kha min enkawl asin. Chuvang chuan a inzaina tuna a khup a zainaah sawn ka kal ve duh ni tiin kal chu an ngen a. Amber pawh chu khum atang chuan han tho chhuakin an ngawi deuh vang vang a. Taniai thil ngen avang chuan a ngaihtuahna chu a thui ve hle a. A hnuah chuan Tania hnenah chuan rawn kun hnaiin Tania ban chu a rawn vuan a. Enteh Tania, ka thusawi hi ngaithla teh. Tunah chuan hetah i nu bul i awm a, chuvang chuanin maw Sawtai kal chu kei hian ka rem ti lo a ni, an ti a. Mahse Tania chuan beidawn chu a tum lo hle mai. Mahse nu, vawikhat chiah ka dil duh che a ni. A chhan chu maw, enkawl a ngai tak zet. Ani kha a khup kha khati kha a ni bawk si a, keimah avang liau liau a ni. Motor in min su dawn a, ani chu rawn tlanin amah rawn inbarh lut zawk a ni. Kei kha chu maw, min nam per lawp a, keimah vang liau liauin sawti sawn a awm a ni. Chuvang chuan ka tanpui a ngai a nia, an ti a. Amber chuanin a chal chu an dawm vang vang a, a hnuah chuan rawn tawng chhuakin, Ih maw, Hetah kan thuhnuai a awm tawh tih hi hria em? Chuvang chuanin Sawmi, Melissa chu i ngaihtuah tur a ni lo, tiin a fanu chu an hau leh tawn tawn a. Mahse Tania chuanin, Mahse, kha leh chen zawng ani chuan min enkawl alawm, nang chuan engah mah min ngai hleinem. Ka no sen laiin a hnenah nang chuan min pe a, tunah ka rawn lian a, nangin min awt a, min hruai leh chauh a nih hi. Amah ka enkawl kha min phalsak hram rawh, ani chu tanpui a ngai takzet a ni, tiin an ngen leh a. Chutiang chuanin ani chuan a lo hrilh kual vel che ni maw? I rilru chu min a lo tum kual ve hle mai maw? Mahse maw kei hi i nu ka nihna hi a bang lo. Thla kaw chhung ka pai che a, tichuanin harsa takin ka hring che tih hre rawh aw. Chutichuan ka fanu i nihna chu i hre chiang tawh em? tiin an hrilh leh a. Tania chuan Amber chu chiang tak enin, Ka nu, ka nu ngei ni tih chu kei pawn engmah ka pha lo hrim hrim. Mahse maw, tuna ka dil che chu a nih saw tanpui a, a inzaina kal ve nia ka dil ni, chumi chu phal mai lawm ni, an ti leh a. A hnuah chuan Amber chu rawn kun hniamin Tania khabe ah chuan a rawn khawih a. Ka rin ai deihin i luhlul hle mai. Mahse maw i dilna chu ka lo ngaihtuah ang. Zan in han ral phawt sela, tui takin khumah hian mu la maw? Chuti chuan naktukah kan sawi tha leh dawn nia, tikhan mu phawt mai teh tiin an hrilh leh a. Tania chuan chiang takin Amber chu a en reng a. Amber chu rawn tawng chhuak lehin, Tikhan ka fanu min en reng mah ta che, naktukah kan sawi tha dawn nia ka tih chu, tikhan tui deuhin mu phawt mai teh, tunah chuanin ka mu ve tawh dawn a nia tiin Amber chuan Tania chu a chhuahsan ta a. Amber chhuah hnuah chuan Tania chu khumah chuan han hmuhin mutthilh chu an tum mai a, mahse a nu Melissa ringawt chu a ngaihtuah a, engtin nge tunah hian a awm ang tih reng rengin a ngaihtuahna chu kal thui hle mai. Zan dangah chuanin a nu Melissa nen chuan an la mu hrang ngai miah si lo a, mahse zan in atangin an mut hran chu a ngai ta si. Ama hriat tawk lek chuan han phun sep sepin, Nu, ka ngai lutuk che, i tel lo chuanin ka awm thei lo asin. Nu, engtin ngei bulah hian ka lo awm theih leng le? Nu, nang pawn min ngai ve ang tiraw? Ka va han ngai tak che em tiin a mittui chu a tla zawih zawih a. Zing a lo ni a, Amber chuan Tania chu a rawn kai tho a. Room ah chuan a thuamhnaw chu rawn pawm lut ṭun a, khumah chuan rawn dahin inthlak tur chuan Tania chu a hrilh nghal a. Tania chuan, Engvangin maw nu kan inthlak dawn a? tiin an zawt leh a. Amber chuanin, Aw, nizanah khan min dil a ni lawm ni? Nizanah zan khuain ka ngaihtuah alawm. I lawm zawng chu nu hianin ka siam dawn a ni. Melissa damlo chu kan va tlawh ang a, a inzai dawn nge inzai dawn lo vawiinah kan chian dawn a ni, tiin an hrilh a. Mahse Tania chuan a awih mai lo, Nu, tunei sawi chu tak tak a mi? Min tih der miah lo maw? tiin an zawt leh a. Amber chuanin, Aw, engah nge maw ka tih der teh lul ang che le? Kan pahnihin kan kal dun ang a, i pa hnenah pawh ka sawi vek tawh, ka dil vek tawh. Chuvangin insiam vat la ni mai, tiin a fanu hnenah chuan an sawi leh a. Tania chuanin, Ka nu chu vawiinah chuan an zai ngei ngei dawn a ni. A chhan chu maw doctor in kan zai ni, an zai ni tur kha hmanni ah min hrilh vek a, mahse pawisa chu nei daih lo mai thei a ni. Doctor kha a fel em a, ani khan lo kal ro min ti a, chuvang chuan a zai dam ngei pawh ka ring a ni. Ka nu, i chungah hian ka lawm lutuk a nia. Mahse maw nu, thil dil duh che pakhat ka la nei a nia, ka nu chu rei lo te enkawl chu min phalsak mai la tiin an dil leh a. Amber chuanin, A thei lo bur, chutiang chu beisei reng reng suh ang che, insiam fat la ni mai tiin a fanu hnenah chuan an sawi leh a. Tania pawh chu insiamin Amber nen chuan an chhuak dun ta a. Doctor chu Amber chuan hmu hmasain Amber chuanin, Doctor van buai awm ve a, biak lawk che ka duh ania an ti a. Doctor chuan a aw hriat hnu ang a tih em avang chuanin muangchangin an en a, chutah Amber an hmu chiah chu mak a ti ta hle mai. A mask chu an hlip thla te te a, chumi hnu chuan Amber nen chuanin engmah sawi lo chuan an in en reng a. Amber chuan a bula thutthleng chu han panin thutthlengah chuan an thu a, Doctor chu rawn tawng chhuakin, Amber, tehhlawl te chuan enge helai hmunah hian i rawn tih dawn a, ka hmu che i mak ka van ti ve. Enge natna i nei mi? tiin Amber chu an zawt a. Amber chuanin a sam chu a'n siam tha leh te te a. A hnuah chuan rawn tawng chhuakin, Eng a ni, natna a, engmah natna ka nei lo, mahse vawiinah hian ka rawn leng ve hrim hrim a nih hi, a'n ti a. Doctor chuanin, Enge natna nei si loh helai hmunah hian i rawn kal theih ri ngawt ni? Ka rilru tina lehzual turin a mi helai hmunah hian i rawn kal zawk. Chutiang lam hawi zawng chuan helai hmunah hian i rawn kal loh hram ka beisei a ni tiin Doctor John chuan an sawi a. Amber chuanin, A teuh nang, chutiang zawng chuan ka rawn kal dawn lo hrim hrim. Mahse maw thil hrilh duh che pakhat ka nei a nia. Chu thil i hriat chuanin i thin a thawng viau mai thei a ni tiin an sawi a. Doctor chuanin a lu chu an thing na na a. Nang hianin tunah hian eng thil tha mah min hrilh ka ring lo a ni, an ti te te a. Chumi hnu chuanin a thutna atang chuanin han tho chhuakin Amber hnaih thei ang berah chuan a va kun hnai a. I maw Amber, ka rilru ti nain tikhan min kalsan a, vawi tam tak rawn phone che ka tum thin a, mahse phone i la duh ngai miah lo a ni. Kha kha enge chhan pawh tun thleng hian insawifiahna hun pawh i la nei lo hrim hrim. Tunah hian min hrilh teh tiin Amber chu a zawt ta hlawl mai. Amber pawh chu a thutna atang chuan rawn tho chhuakin doctor hmaiah chuan a rawn kal hnai a. En teh maw John, nang hian min kalsan zawk a ni lawm ni tiin doctor Khabea te chuan an khawih kual vel a. Mahse John chuanin a kut chu lo man sakin, Amber, tikhan rawn ti kual vel teh suh, tunah chuan pasal i nei tawh a ni lawm ni? Kei chu tlangval ka la ni a, chuvang chuanin khatia tih kual vel mai mai chi ka ni tawh lo a nia. Mahse maw, ka rilru chu i tina ve thlawt a ni tiin a kut chu an paih sak a. Amber chu an thaw hak a, chumi hnu chuan rawn tawng chhuakin, Ka thiam loh liau liau a ni, ni e tiraw, i phone call ka lo la lo kha chu ka inchhir khawp mai, mahse maw, eng emaw chu awm a ni tiin an sawi a. Doctor chuanin, Eng emaw chu awm alawm ni e, khatia min kalsan ringawt danah khanin eng emaw thil chu awm a ni. Mahse maw, khatia nangmah min biak duh tak si loah kha chuan nangmah atangin zirlai zir tam tak zir chhuah ka nei asin, i chungah hian ka lawm viau zawk a nia tiin lawmthu chu a hrilh let ta daih mai. Amber chuan doctor kawr nghawngah te chuan va khawih kual velin, Ani leh, tunah i hnen rawn pan leh ta che ila, engei ngaihdan tiin an bem kual leh vel a. Doctor zawn chuanin, Ih maw, Tunah mi rawn hnaih leh mah la maw? Eng atan mah ka ti tawh lo che, min kalsan tawh lawm. Min hnungchhawn tawh tu hi kei chuanin maw eng atan mah ka ngai tawh bik lo. Kei chuan maw min kalsan atang khan zirlai thar ka zir tawh ka ti ka tih chu tun thlengin mahse bialnu chu ka la nei miah lo ania tiin Amber hnenah chuan an sawi a. Amber chuanin, Engtin mawi sawi a, tun thlengin bialnu i la nei lo maw? Ka awi loh zawng tak i ni. Doctor i ni bawk si a, i lak dawn teh reng nen thingtlang a i va awm a, thingtlang nula hoin an bia an bi dawn si che a, tiin an zawt kual vel a. John chuanin a ning deuh ta niang, I maw Amber? Chutiang sawi kualna hun ka nei lo a ni. Tunah hian hna ka nei a, mi zai tur ka nei. Hei ka zai hun tep tawh. Chuvang chuan maw, khawngaih takin a pawnah min lo nghak mai ta che. Nakinah sawi dun neih chuanin kan inbe leh dawn nia. Mahse, darkar thum tal chu hun a nghah ngai ang aw, an ti a. Amber chu a thutna atang chuan rawn tho chhuakin, Eheu, tunah chuan min ngai lo hle mai maw? A hma kha chuanin hun i ngah thin tiraw? Ih maw, hei hi ka hrilh ang che. I fa ngei ka pai a, i fa ngei ka hring tih hria em? tiin hmaichhanah chuan an hrilh a. Chu thu hriat avang chuanin John chuan mak a ti hle mai. Ngawi rengin Amber chu a en reng ringawt a. A hnuah chuan han nui chhuk hakin a thutnaah chuan an thu leh te te a. Amber pawh chuan John chetzia chu a lo en ve reng a. John chuanin, Eng tin mawi tih a, khati khan rawn ti kual vel teh suh. Ih maw, ka fa chu pai la, ka fa chu hring la, kei hian ka hre em em ang. Bakah maw, i chhungte leh ka thiante tawngka atangin maw, ka fa chu nei la chuan maw, ka hre hrim hrim ang. Dawt sawi thiam lo lutuk mai, an ti a. Amber chuanin, Ih maw, tunah hian dawt ka sawi miah lo a ni. I fanu ngei chu tunah hian ka rawn hruai a, mahse helai chhungah hian ka rawn hruai lut lo a ni mai. Pawnah sawn a awm reng a nia, an ti a. John awih lo lutuk chuan a ban chu an phar chhuak hluai a, Ka awih lo ber mai awm em aw, tunah hian dawt min hrilh turin helai hmunah hian i rawn kal peih a nia. A nih leh maw, nang nen khan vui engzat nge kan che sual ni, i hria em? Bakah maw, nang kha lo rai palh ta la, kei hi ngati nge min hrilh lo? Chung thleng thleng chuanin a chhan ka hre duh vek a ni, a tak tak lo ni ta se ka tihna a nih chu, tiin an zawt leh a. Amber chuan John chuan a awih thei dawn lo a hria in ti tak deuh hian an bia a. Enteh maw John, dawt ka sawi miah lo ania, tak tak a ni, pawnah sawn i fanu chu a awm ania tiin an hrilh leh a. John chuan mahse la awih thei miah lo. Ka va han awih lo tak, enga ti nge mawni chutiang i rawn sawi rawn sawi le? Mi va han ti buai tak em? Mi hna neih lai laiin ih maw, nang chuan fa pawh lo nei ta pawh ni la, ka fa chu nih ka ring lo hrim hrim a ni. A hrim hrimin Melissa-i sawi Amber kha i nih ngai chuanin chumi Amber chuan fa nei ngei a, mahse chu chu nangmah i nih leh nih loh chu engmah ka hre bawk si lo. Melissa sawi Amber chu i ni mial a mi? tiin an zawt leh a. Amber chu a rawn kun hniam leh deuh a, E, Melissa chuan min la hria ni maw? Dawt a sawi miah lo. Ni e, Melissa kha ka ṭian nu ṭhin a ni a. Ani khan min hre chiang khawp ang, fa ka nei leh nei lo chu hre khawp ang. Ani Melissa khanin ka fanu chu engmaw chen chu enkawl nghe nghe a ni. I dam lo enkawl lai chuanin engah nge ka chanchin chu i hnenah sawi vak ringawt le? Bakah maw, a hnenah chuanin nang hi a pai ni tih hi engmah ka la hrilh lo hrim hrim. Ka fa neihna hi maw Melissa hnenah chuan ka la hrilh lo hrim hrim a ni, an ti a. Chung thil a sawi duh avang chuan John chuanin a inringhlel ve ta deuh a. A ni leh Amber, i fanu, ka fa a i rawn puh chu helai hmunah chuan hruai ang khan i rawn sawi a, dawt i sawi em? Helai hmunah chuan i rawn hruai tak tak em? Kei hian ka hmu ve thei angem? Tin, ka fa ngei a ni tih chu kei hian finfiah ka duh a ni. DNA tunlaia test theih vek a, dawt i sawi vaih chuan aw, an ti a. Amber pawh chu an nui var var a. Pawn lam chu han melhin, pawnah sawn a thu reng alawm, sawlai bathlarah sawn. A hming chu Tania a nia. Mahse maw, a hnenah chuan engmah ka sawi lo a nia, i pa bulah kan kal dawn tih pawh ka sawi chuang lo. Melissa tlawh turin helai hmunah hian kan rawn kal mai a ni. I duh chuan pawnah sawn a awm, i hmu thei a nia. I duh chuan vawiinah hian DNA pawh i test vek thei a nia tiin Amber chuanin John chu an hrilh a. John chu inngaihtuah vang vangin, Anih chuan chhuak ila, Ka fa nih ngei leh nih ngei lo chu kan hre chiang tur a ni tiin Amber hnenah chuan an sawi a, an pahnih chuanin pawn lam chu an pan ta a. Chutih lai chuanin bathlarah chuan Tania chu ngawi rengin a lo thu a. A piahah chuan Amber leh John chu an rawn chhuak ta zan zan a. Amber chuan, En ta che, saw, ka fanu chu tiin Doctor John hnenah chuan an hrilh a. Chutih lai chuan Tania chuanin a lo hmu ve miah lo. Doctor John chuanin Tania chu a lo hmuh fo tawh hnu ni vang chuanin a thin thawn tur ang chuanin a thawng lutuk lem lo a. Amber chu rawn tawng chhuak lehin, Enteh John, tunah chuan ani chu kan va pawh tawh dawn em niang? Ka sawi tawh ang khanin Melissa tlawh turin helai hmunah hian ka rawn hruai a ni a, a pa i ni tih hi engmah ka la hrilh lo hrim hrim a ni aw tiin Doctor John hnenah chuan an sawi leh a. Chumi hnu chuanin Tania chu an rawn pan phei ta a. Tania pawh chu ngawi rengin chu lai chuan lo la thu in a nu ke pen thawm a hriat chuan a rawn hawi phei vat a. A nu hnunga Doctor John kal a rawn hmuh chuan a nu Melissa enkawltu a nih avang chuan Doctor John chu a hre thang tawh hle a, Doctor tiin a va kuah nghal thlawp a. Chhunzawm zel tur.